kan hmuang hian a ke zung pui pakhat zawk hi a te veka chu extension ti in a in ang thei tur ang berin kan siam anga a lehlam kha len bik em awangin chuanin engti nge kan ti dawn kan lo ena dawn ni ku in mu thei mai in ka ringa a ke zung pui tin khumwa kwan nail tip mangin kan ti dawna extension khu kan han wa chin vela a size ku lo la zet te em wang khanin kan kat chopa kan a shape tur te kan han siam china tin ang deuh cha lo om ve ta ni chuanin a hnoi te kan han hnoi chin dawna a rawngah hian a blue hi kan thlanga chuanin hei freehand nail art ang kha kan han tia tin nge pangpar len te kan han ja vel chin dawn ni chu stone in kan bel tam mo ti hian a lo chhuak ta ni a lehlamah khuan French tip kan hmanga ko